Ka va tha em. Good. Yes. Ei. Le le le. Vawiin hi June ni 27 2025 zirtawp ni a ni a. Thawh tan tuk atangin hei self defence class kan inpe a, vawiin hi ni ngana leh helai school atana hnuhnung ber June ni 27 Friday tuk a ni. Tunah hian dar ruk leh minute 10 a ni a, hei last training session kan hmang leh dawn a ni. Tichuan chawhnu lampangah Sakawrdai zirlai te nen kan tih chhunzawm leng a chu pawh chu tun kar atana hnuhnung ber a ni dawn a ni. Umm le tunah introduction self defence technique zir te self introduction kan ngaithla ang a. Ka hming chu Remratpui ni a, U Thingsat UPS ah class seven ka zir mek a ni. Ka hming chu Caroline Laltlansangi ni a, Thingsat UPS ah class five zirlai mek ka ni. Ka hming chu Lalbiakdiki a ni a, tunah hian UPS, Thingsat UPS ah class eight ka zir mek a ni. Ka hming chu Ruth Vanlalsanhimi ni a, Thingsat UPS ah class seven ka zir mek a ni. Ka hming chu Catherine Zoremsangi ni a, Thingsat UPS ah class seven ka zir mek a ni. Ka hming chu Lalruatmawi ni a, tunah hian Thingsat UPS ah class eight ka zir mek a ni. Ka hming chu Sylvia Lalmuanawmi ni a, tunah hian UPS Thingsat school ah class five ka zir mek a ni. Aw, vawi khat leh, vawi khat leh, vawi khat leh. E i chawp kha i chawp kha zawi lutuk i chawp kha na deuh turin go aw aw khatiang khanin pawt pal a nih kha awle ti hian ni ta ka kut i vuan anga mi rawn strike rawh le hei hian tah hian aw ten ten i ti chho deuh pawp ang ready go aw ready go oh yes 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 kha kha that's the point that's the point ka rawh le. Ready? Go! Eh, niam lutuk. Khai ma, unu. Unu hi zai, u zai. U zai. Te ka kut vuar le. Go. Go. Ai, vai khale, vai khale. Go. Go. Yes, yes, yes. Oh, ready? Go. Be the happy girl. Ai, kha kha ni mai a, ka rawh le treuh te. Hei, hei. Le. Go. Go. Le. Le. Go. Go. He te mi min vawn chuan. Yeah. Oh, hei hi, he te, he te chop hi kan tih dan tur chuan i tan. Oh, i kut hei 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 vawn tur. Ready? Te rawn ta ti ta tiraw. Rawn chuan hetah hian i lang a. Stop. Oh, ti tha leng. Ready? Go. Aw, chuan khami kha duh tawk lo khan enrawh le tih hian kan ti ang a, tih an ti rawh min vuan ta ti rawh enrawh le tih i hre tu. Hetah ka vuan ang a, ka chawp ang a, chuan hetah ka strike bawk ang an ti teh le combination in. Ready? Go! One, two, aw, i nangmah lamah i pawt zel ang aw. Hei mi sual, hei mi fel, hetah hian le chuan Hete a rawn tih chuan hei hi vawn vat chawp chuan aw kha kha i chawp i i he knee strike kan pek hianin eng loh tur mahni lamah pawh zel tur entir nan va rawh le teh ni ta tiraw teh hian chiah chiah heti keimah lamah kiu aw ti hian vawn vawn min vawn ta heta chiah chiah aw tha thei em heta i lang a. I vuan ve anga chuan hetah hian i start anga chuan aw vai khat leh vai khat leh i i ten i strike knee strike pahin nangmah kha nangmah lama i pawt zel ang um go ah okay le ka rawh le chuan tak takin a ni dawn ta a ni tunah hian tih hian um aw chuan ka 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 ip ka lo ka ka nak ah kha i strike thei. Aw aw kha in her pawp ang aw. Ready ti hian a ni ta. Chuan helai helai te lo focus rawh mama. En rawh helai helai hi helai hi aw helai hi ni ta. Chuan um tian mi la chhuak ta a. Aw helai hi maw mi rawn englo ta nih chu. Backs backs kam um tuna mi khai tah hian kan inkuah ta tiraw um le aw hei hi a la chhuak maw kha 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 ni leh ta a ni. Khawm race race aw aw um le le khati lo za he lampang he lampang hi phelh phawt ang ready go te phelh anga chuan heta i rawn strike ang aw vai khat leh vai khat a rangin rangin ready go ai hei hei lampang hian hei i phelh ang te heti hian ti hian umm i phelh ta tiraw phelh chhuak rawh le aw chuan hetah hian aw aw hei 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 chu phelh a ngai tawh lo heti tih lai hian hiah hetah hian aw aw le rsp khawma rsp khan han kuah teh nangmah khan aw. Umm umm le hei ti sang ang he san poh leh a na dawn aw aw ten ten in tlawh pawp ang awmzia chu awmzia chu hei ni ta se ti hian tiraw he ti hian aw hrethiam em te ni ta se ti hian aw he tia he hetia va tlawh kha ni mai chiang tiraw le ti tha leh ang ready go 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 Umm le kha kha kan tih dan tur a ni ta a ni. Tlu rawh tlu rawh aw go umm go ah mi tlawh rawh hei a tlawh na ziah ka ni kawlh reuh lutuk huai sanghar a ni aw mi rawn kuah rawh le tih a ni ta tiraw heta rawn kuah kha tah hian heta kan chum ta a nih chu maw chuan hetah hian go. Oh umm te back fist hi an la tawk lo tlat back fist hi ti hian aw khaw back fist te aw ai nai aw ti hian helai helai hi helai ready go go umm back fist khaw mi back fist back fist aw go good umm helai hi chum la i het helai hian i chum ang a chuan i hnung zawng zawng in aw ready chum le Aw hrethiam em ready chu na na i va ruh reuh e tu bo ang alawm mawle ready go i kut va i kut la van na em em ruh tha hle mai thir thir tiang a ni ringawt le go one two hei i back fist hi ti hian ti hian ti hian back fist a ni lo go go. Hei pawh nal hle a ni. Ready? Aw, go! Ai rangin, rang deuhin, go! Ah! Na lutuk. In min van ruh em em. Kha va ti buai suh. Ready? Go! One, two, pakhat leh. A muang. Go! Go! Vawiin hi June ni 27 sanghnih 25 zir tawp ni a ni a. Tunah hian Sakawrdai Middle School ah ka awm mek a. Hei self defence techniques kan zir a, Monday atangin ih training kan inpe a. Vawiinah vawiin tlaiah kan zo dawn a, tukinah Thingsatah class kan pe zo a. Chuan tunah hian Sakawrdai Middle School ah kan ti ve leh thung dawn a. Chuanin ih hei hi tawpna ni dawn a ni. Hetah hian zirlai 30 leh ah tih vel an awm a. Chungte nen chuan ih hei kar khat chhung training kan inpe a. Tin kar leh atang chuan Vaitin Khawpuar Upper Sakawrdai leh North Khawdungsei ah te training ih kan inpe leh dawn a ni. Le chuan hetah hianin ih zirlai te an fel thei em em a an performance pawh hi a tha techniques thiam deuh deuh te an ni a ih tunah hian anmahni ho hi ih introduction kan nei ang a an hming leh class zat an rawn sawi ang a chuan tun atanga hun rei lo te ah ih ah technique class kan neih chhunzawm leh dawn a ni. Ka hming chu Jenny ania Sakawrdai Middle School ah class 6 ka zir mek a ni. Ka hming chu Margaret ania Middle School ah pawl sarih ka zir. Ka hming chu PC nia Government Middle School 1 ah class 8 ka zir mek a ni. Ka hming chu Melody nia Government Middle School ah pawl nga ka zir mek a ni. Ka hming chu Betsy Lalromawi nia Government Middle School ah pawl nga ka zir. Ka hming chu Jessica nia Middle School 1 ah pawl nga ka zir a ni. Ka hming chu Lalthisan Hlu nia class 7 zir lai ka ni. Ka hming chu Caroline nia class 7 zir lai ka ni. Ka hming chu Lalhlimpui nia class 8 zir lai ka ni. Ka hming chu Lal Engmawina class 7 zirlai ka ni. Ka hming chu Esther Lal Ngeiawm i ni a, class 7 zirlai ka ni. Ka hming chu Ramhlun Mawi ni a, class 7 zirlai ka ni. Ka hming chu Arsi nia, class 7 zirlai ka ni. Ka hming chu Ruthi Lalneihlu nia, class 5 zirlai ka ni. Ka hming chu Selena nia, class 7 zirlai ka ni. Ka hming chu Lalmuanawmi nia, class 5 zirlai ka ni. Ka hming chu Ruby nia, class 6 zirlai ka ni. Ka hming chu Tlangremawii nia class 5 zirlai ka ni. Ka hming chu Lalhmangaihzuali nia class 6 zirlai ka ni. Ka hming chu Lalruatfeli nia class 8 zirlai ka ni. Ka hming chu Ruthi Lalzarzo nia class class 8 zirlai ka ni. Class 8 mawi lo zir tawh a i van sang em em chuan. Ka hming chu Sarah Chhanhimi nia class 8 zirlai ka ni. Ah self defense techniques kan zir leh dawn a ni. Le ka ru le line up ang aw. Punch. Ana lo. Punch. Chuan kan kick kang front kick. Go. Oh. Jump. Go. Le. Go. Oh, helai. Jump ni, jump ni, jump ni. Go. Ready? Go! Go! Oh, vẫn là kick lại rồi lên. Go. Kick kick kick. Go. Go. I heta hian ten heta heta pen lo lo buan tak sela mo tin nge mo chu chu i duh chuan he ti lam pangin i i tlawh pawp thei hete ta chhuah kha chu option dang a ni ta chuan a dang leh chuanin ti hian aw aw heta heta i pawt i pawh pah khanin hetiang hei i pawh pawh leh an a tin dawn hetiang em chu chu hriat i pawh nang a chuan hei hian a va tawh phei bawk a i pawhna bawk ang a chu chu aw hetiang em i hian a khamuan ti chhin teh Eng a buan ta che tiraw? Aw aw kha kha ti hian min pawng a chu helai hi min pawt a helai hi i ti bawk ta chiang tiraw? Ta tiraw? Eng i uh lang a hetah hian heta heta hian aw hetah hian i uh thei a chuan heta tih kha hei hi pe thei bawk tihna a ni chu aw a ti leh chhin teh. Hian ila ila chhuak dawn ni chu helai hi helai huan bawk aw ready um um aw hei te hi hei te hi te hei te hi i thlep chho bawk ang aw um thleh chho pawh rang tawkin thleh chho ni mai aw ready go um aw chuan elbow strike khai pe thei bawk aw Selena hre thiam tiraw Yes sir ka te aw nang hi va chhe pek tung ve an ti ta i thin a rim ta te heta hian aw ready keimah kha mi tiraw go um le go um khami mai ba ka i i rawn do zui ang pakhat na tiraw le 1 2 aw Margaret Margaret ti hian helam pang hi ti ta tiraw tu hei block ta a hei ti hian tiraw hei ti marang ti marang ti marang Aw. Che. Aw. Kha kha ti dan phung an ta ni. Le. E. Chung te chu kan ril ro hian am sila. Tha ka tiam. Le hi lo le. Le. Up. Down. Up. Down. Up. Up, up, up. Down. One, two, go. Le le in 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 charge le in charge le. Oh. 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 Oh, a tha tha. Oh, oh, oh. Oh. Oh, oh, khatiang te te kha. Ti ti zel ro ti zel. Sum lo chat lo in. Hnek ro. In hnek ro. Chat lo in. Oh. Go. Oh. Le. Oh. Ready? Go. Oh. Oh. Oh, kha tiang khan. Le le. A vang chuan tawp lamah hian ruah te rawn sur leh thut thin a, hei buaithlak a kan tlan chhe vek zel a, chuan hmai a ruah te indawt tu nge ruah zo lian pui mai khatiang kha tih chi loh aw, a dam loh palh te hi a hlauhawm ve a, a. Chubeh! Chubeh! Umm le kan duh tawk ang.